tun thla zun ni som pania Ahmedabad Air India Thlawhna AI flight 171 jet sual chungchanga khan ni tin deuh tho thu thar ala awmchhun zel wangin boruak dangin hantlak buak ve bok thin ma se ngai ven na hlo tu lemo ti mai turani a Thlawhna chuang te jinga damchhuak awmchhun Visuas Kumar Ramesa anrin hlel chungchang le Thlawhna chesuala thalo la fu tu Aryan Asari an man ti thom awm tak nu phei chuan ngai ven na hlo le zual lemchan thiam le zai thiam Sutrita Krishnamurthin Visuas hian adam chua dan hi a phua chop kwal mai ani chu wangin na taka hrem mai ni lovin ril rulama harsa na to pha hi a phu ngoi tia tuitara atarlan nuwa phei chuan a boruak ron nung tharin inhnial na achok chuang na sale chu wangin tun trum chu kha Thlawhna che sualai thalo la fu tu le Thlawhna a chuang te jinga adam chuak awmchhun hi tu te nge an ni chia ti le an thil ton dik tak kan ron tar lang don ani Diarama isum thap na rin tak Bengali lemchan thiam Koshani Mukherjee machuana an siam mosplay chu heile mosplay ya athona inziak lutin sign up bonus cheng zanga handong ta che game nuam tak tak khelin loman te hi olsam taka lak chhuat theyani bok phone pay google pay le bank transfer mangin olsam takin a deposit theya a him hle bok mosplay ya inziak lut photin promotion section a lut le la promo code spin 8 ti manga inzialu manchu dong photin mosplay application i download rolin cheng zani idong nga langa facebook a ingai dan i tho awang ringotin cheng zani dong le in avain cheng zali somkwa idong hal thei affiliated member tan commission za asom nga alani zuile zelbok commenta link kanda manghian inziak lutla bonus cheng zanga rondong phot mai te le Air India Thlawhna che sualai video a lo la fu tu rol thar chu Thlawtheina hi a che sual khat viau maya a che sual ro chuan leichung sang taka thlok thin ani ba ka an tui al thei man a fir em awangin a kang chak bi ka nungdama chu a har to thin a che sual thu point khovel a fan ne bi ka a che sual lai tha an lak fu ero sei tu rawang hle thung tun trum Air India Thlawhna che sual ero rol thar kum som pasari mi in chiang taka a thla lo la fu in a che sual lai video mu tur aum pha he a che sual lai thla hi la fu hle ma se a hnu zela a ngongero anaviau Thlawhna che sual lai thalo la fu tu Aryan Asari te chung kwa hi Gujarat le Rajasthan state in rina bulloka thingtlang khuwa cheng ania kumalatlin lo awangin an khuwa tak hi tarlan rem lo ama hi high school kallai ni in Thlawhna alom le a Thlawhna ri a hriat to chuan ina tom thei lovin a en turin pon atlan chuang ngei thina engtina motak alo ti thin thingtlang no pangtan chuan thil om tak po ani reng ani apa magan bai Asari hi sipai bang ni in Ahmedabad khopuya rail tlan metro service a thok meka anu puile afa te pani ero an pile pu te atranga an khosak trinna Gujarat le Rajasthan in rina bul thingtlang khuwa hian an la om thungani Asari hian Ahmedabad Thlawhna trummun nai vaya in pakhat chu kumthum lai luwa to in tun hnai deuh khan abul lok oi tlan an lai zola in chhong thum an saka ko khat chu alua a in lua thar hi a mun alo sang de ubok nen khothli ranuama Thlawhna thlok chuak le lut lampo chiang takin a mu thei Ariana hian apa ne na phone anin bia kapiangin apa chu a in lu atanga Thlawhna alan theile alan theilo azo thina apa hian adu chuan van sanga an thlok lai za chuang po a mu thei tur thuin alo chang thin hei wang hian apa omna a kalve hi achak pha kalve adu thu po apa hi alo hril fo to thina ni ama ero chu thingtlang a piang le seilian voi khatma an khuala chu san ngai lo ani awangin jin chu ero a harsat viau thung Ariana tan hun rem chang aronin her chuak don ta afarnu police officer ni tuma bei mek chuan Ahmedabad entrance examination awmchhun dona a in buat seina chikhata tan not bu le thom no thar le yadu a u troi om pa apa in tharlu bula tang nge ya Thlawhna thlir tum chuan Ariana hi a in buat seita ani tun trum hi Ariana tan apiana nulama an khopela ajin masak ber turani a hel hol ve le zun ni som pani ninga ni chhun la ya apa in lua hi an una winan thlenga Air India Thlawhna chet sual ma darkar khatle achan ve velani ome an chung ku a hlim taka chhun cho an ei nuwa apa Asari chuan a hna akal sana afa te pani hian in an lo ngak apa kalliam hnulok hian Ariana chupona chuakin
a thian te mu atan apa omna che vel thla te chu ala kuala Thlawhna thla phei chu lak mai atum lo chutia thla alak kwal mek lai chuan Thlawhna thlok ri hria in a phone camera chuan rang takatenin a thla ala a chutianga hnaya tang chuan Thlawhna thla la langai lo ma se chu Thlawhna thlodan chu makati thingtlang tlangwal tuai tir mai ni ma se thil dik lo om ti a hre thiam ve ngal a in soi te hluawa ding le veya a thleton buk ati chutia a thla lak mek lai chuan Thlawhna chu hniam ruai in a thla ala ka tanga second somni pali hnu le ka tla in alta zuai mai ani a be sei lo lutuka Thlawhna chesuala thla ala fu chu a chi aya a phi ruai ani ber a ubula rang takatlanin Thlawhna chesuala video chu a entira a pa rang taka bia in a video chu a thona a o atang chuan a hlau thong hle ti a hriat a pa chuan a o a khura a thlabar hle ti a hriat pa ka hmu asin a chesuala ka hmu asin ti in a chunga enge thleng zuyang ti min zota ke chuan lungai lola thlamuang takin omro I chunga engma a thlen pha lowang kalo tia ma se a thlabar lu tukhan mule mal anei thei chuang lo ati apa chuan chu a video chu tuma thondar lo turin atia ma se a hlau thong lutuk le amak ti lutuk chuan ma ni ngota local chu dik theya a hriat lo wangin a thian thren khatte a thona kar lova a hun laya khovela video lar ber anita ani reilo te hnuwa Thlawhna chesuala thalo la fu tu chu mi in a omna le ama an hre thuaya kar lova a sari in lu chep taka chuan thu chiang zok hriat tumin an then om khoveng te an pung khoma chanchin pumi le thlalatu ten chhunzan zomin an bor ta tuau mai ani an nu dewa phei chuan police lo langin ariana te pa fa chu police station a an hruai zuita ariana pa asari chuan ka fa paron kom tumin chanchin pumi chitin reng chu engtik lai mai po in kan in le a che vela an ron khat mur reng maya kan dang thei ngang lo min kom tum tu hlir an ni maya a thil hriat soitir tumin thu thar the dar tu te chu chhunzan zomin kan in bula an tap chot mai ani a thil ton hian ka fa pa hi ati thlabara phone po a khoi ngam to lo tin chim buai tu anei reng boxia chu wangin kan kholama kan thon ho ta ringot mai ani ati ariana hi an khuwa thingtlang kholian lem lo re ang reng taka hian letin sikul kal chhun zom le to ma se anun phung pa ngai ang khan anung thei to chuang lova ama a ariana kha ang to lovin phonari ka piangin hlau thong takin a om ngal zel to mai ani ti anu chuan a soi apa chuan engtik nia emo chuan ngai ola in nun phung pa ngaya anun le thuai ka be seya van sanga Thlawhna thlokero a thlir le to ngain ka ring lo ati ve thlot a u chuan anau thil ton chungchang hi soin ariana hian thalak chu min entirin chulai mun chu a hlau om em awangin om zui adu to lo thu a soya a thlabar hle a trongpo a trong chuak tha hlei thei lovani ati an in lu ana nei tunu chuan khathil thlen hnu loka an hne na ka han kal chuan trongpo a trong chuak thei to lova a om dan ka en khan zana po amuthil thei ka ring me ulawani trong thei lo ang main angoi kara engma a ei thei lo ti in ariana chungchang a soi ve bok ngaya ole deuh hnuwa BBC Gujarati in an komna ariana chuan Thlawhna kha ka hmua ka en reng lain atlata thut mai ani ka hlau hle a ka thil mu khan min ti hlau ngoi oi ani ti in video chu an kholama a thian te hmu ata na alak ani thu le a farnu a entir masak ber thu a soi social media mi hrang ariana hi police ten an man ti a soin thren khatin police ne na a in peangin an lo soi ve boka ma se heng hi thudik lovani Thlawhna chet sualna rap thlak tak a thlen ta ka chuan khami chungchang chuitu police te chuan a thlala fu tu awmchhun chu a thil hmu dan soi turin an dua police station a Thlawhna tlalai a hmu dan le video a alo lak chante an zota hei hi thil ni phung ve reng ani police ten an man anga soi tho mana satak em awangin Ahmedabad crime branch chuan hemi chungchang hi thu chhuah siamin an soi fia ta hial an thu chhuah an tarlan danin kha video awang khan tu ma man an nilova thalo la fu tu kumtling lo khan police te hne na a video chungchang a soi fia mai ani a thil lak fu chungchang soi fia tur hian apa nen an ron kala an ti turan zo nuwa an ho le ngal kha thil thenga wanga man le hrian an omlo ti in
chu tia nei in ariana video hi nu chui tu te chuan Thlawhna tlak chan hriat nana thil poimo top kho kan ti hria in an ro ema a hnu lo ka thil thleng tur hrelok bik mi alawa khatia a thla alo la fu kha ala tangkai tel don ti an hria khovela mi van nei ber Visuas Kumar Ramesh country anga kha Thlawhna chesuala khan a chunga chuang mi zani somli pakhat ba ka BJ Medical College country le a che vela om mi somni pakualai thi in hriat chian thei china anvain mi zani somsari chuangin nunna an chan ani kha Thlawhna chuang mi zani somli pani te zinga damchhuak awmchhun kum somli mi Visuas Ramesh kha English chanchin bular da san chuan avoi khatnan an koma a thu soile a chanchina soite angai nom hle ama hi India le UK khwale tuini na nei kom ni in Arabian Sea de po India rama Union Territory pakhat Domain and Duty a country thin diu khopuya piang le seilian ani a an ezon na le khosang na awangin UK le India hi a karton reng thin nupui nei to in fa pakhat an nei to a apa hne na tanga an ro chun sangaman na long manga sumdo na chu a u ajeyanen an chun zum nge khatia van duai na toka Ahmedabad damdoi ina hun engamo chen aom nu khan in lama in enkol zui turin chua tirania tunma a Portuguese sawin an optrin tiu khua an ina a in enkol zui ta ani sangaman hun lai zongin India rama omin an sumdo na hi akalpuya June thla a furpuya lo thlenta ka chuan sangaman hun topin India rama a awmchhun an sumdo na chunzom arem to ri lo awangin England a kholar vetak Leicester let turin kha Thlawhna khan a u ajeyanen an chuang in lamangai tak chunga akal santak anupui hiralile an fapa kumlimi te chuan alo ho hun hi ngaklel takin an thlir renga an u naw hian in hlatlo takin Thlawtheina chunga khan an thu nge ama ero chu an thlo chu atanga reilo te a thil fello a umti hairual ani lo an Thlawhna chu engina moni aba tang ta aniang a ti tura omin a eng ta zok zoka a hnu loka hniam ruai in thok le khata atla thuaya Thlawhna tang chuan mei khu zamin mei al na satakin a zui ta ngalani Visuas a chuan kan Thlawhna kha asang zongin a thlok theilowa tinung tu nei lo ang main a hniam zongin a thloka a chak tul thung ti chuan kan in rin ma in chunga kan su in ngat chora a puak zui ta ngalani thil thleng zong kha kamit nge hian ka mua ka thi ve ngei do ne ka tia ma se ka han men chuan ka lo la nung reng ti ka ria ka seat belt phelin ka bul hnaya ruang le na tur le rem rum te kara kalin Thlawhna kong ka lo in honga chuan ka wak chuak ta ani katlang na lam hi leilam hnai ni in mun ol po a oma ka bul kong ka in honga tangin ka che vel om dan chu ka hre thei kong ka in hong chu tlo zau belin ka wak chuak ta ani ka che vel chu mithi le thi sual hlirin an khata tun thleng hian nungdama ka chua thei dan kha kala hre thiam lo ti in dam taka a chua bik dan a hre thiam thei lo wani mei khudum nguk le alvut kara Medical College compound na trang chuan aron chuak tanola abul hnaya lo om khotual mi le chan chuana na thok tu te tan po makhanti lo uruala ni lo chu Thlawhna alvut kara chuan a u naw pa ajeya kha ala om ti hre chuakin a chan chuak tura valet le atuma ama ero chu chan chuana na thok tu ten chel betin ambulance lam an pan puita ani civil hospital da lu ni in heta omlai hian Prime Minister Narendra Modi po in avakan nge damdoi in aninga om nuwa tunkar thole ni June ni som pasari khan chuakin an in lama a in enkol zuita ani diu khopui tuipui kama an ina hian anu mani bai le apa bawa ten duat takin an lo enkola UK atangin anu pui le afapa ba ka anaw na yana te ron thlok ho in arang theiang bera athat chua le theinan an enkol mek diu khopuya an threnom khoveng te chuan vanduina rap thlak tak kara tanga adam chuak hilom puin athla an huala mase an lo makim lo Visuas adam kho chu awanga an lom rolin nunna chante zinga a u ajeya atela wangin an ngui ajeya ba ka hian diu thliar kar te acheng mi som pali lai chu he Thlawhna chesuala hian an borala anguin an ngui huai mai ani anau panlaya ta to a Visuas athian bipin bamania chuan an chet sual nu lok khan Visuas hi kabia
reomati thu soin ataksa ero athat thu asoi adam kho chu awanga kan lom rualin a u aboral ve awangin kan ril ru anathung visua sahi kumtin hun enga mo chung chu he muna hian a omthrina abak chu inglena amang thin an sakhaman na long pahni a en kola fur lo thlenga sakhaman hun atop nuwa inglena akir le thin ama hi pathata kania tu mai po hian an ngaina anu puile fapate angai thin le a ni tin voi ni abetlang puitin a thian pa chungchang hi asoi khovela mi van nei bertia an soi ni mek ma se visua sa hian ril rolama harsatna atong na sa a Thlawhna le thlabar na in atuam renga wangin hlim mel ala pu thei meulo athil murap thlak tak tak te kha amit thla chamin alakata an kiang theiri tlat lovani doctor te thuron angin a hadam theyang bera omin pon po achuak tam lova a unau pa vuina atela akuang zon tu te jinga atel hnu loka po mundanga peng kual lovin ina alen le ngal diu khopuya an in chhong thuma sa nga hian ril rolama ngaya o ma lo chuan a khosakri angai donani ama hrechiang tu ten tongkam deng khong le tongkam chia a mangai lo tia an fak visuals ramesa hian a u boral hi atuar hle a soidanin an unaw wa an thut dun theinan cricket in dot chi ala katuma ama ero chumidang an lo tlak je to awangin thuna in dot an la thei ta lo ama hi emergency exit bull seat 11a a thu in a thutna atanga seat rian na 11j a u hi a thu thung kum somli mi chuan kan u naw khan thu dun thei lang chuan kan damchhuak ve ang mole ma se ka dot chi asit kha midangin an lo lakman to sia ka mu lai nge ya ka u aboral kha reom ka ti top theilo enga tinge ka u kha ka chan theilo le ti hi ka ngai tu areng mayani ka damchhuak big hi amak tak zeta lompo kalom ka taksa adama ma se ka u ajeya ka chan theilo awang khan ka in thiam theilowa adam bi ka tran hi nuam ka ti theilovani ati makve de umai chu motor accident a thi ten jang la domna cheng nuai ni atanga cheng nuai nga inkar an don thin lain rail accident a thi te chuan cheng nuai nga atanga cheng nuai som inkar an dong daya Thlawhna a chesuala thi te phei chuan cheng nuai za dai an dong thung kan chuan na azirin kan nun na hlut zong hi adang lam thei viau po ani ma na